Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's Naupang huaisen Chhandama tia Hindi le Mizo subject kan zir thin kha kan la reng ome a chanchin in ngai thladon te ang ama hi puai tluanga le pilal lomi te fasom zinga Naupang lama tanga chiara pathum na ni in November ni somthum sangkhat zakwa somruk pathuma khan chungtlang khuwa vai zakama khuwa ni thin keitum bolloka apianga apian na khuwa hi tuna chuan khoram mani to kumthu mani changkha zakwa somruk paruka chuan achang lal chuan lian chu apiang chawa alai po aladam chian ma in Mizoram boya wangin sipai ho chuan ti luina in bungtlanga an soi khoma heti lai hian Chhandama hi Naupang a tak lom hlo tak ani to a bungtlang kho lampan chuan ama in akal ve ter thei to ani bungtlang an thlendon trepa chuan lungphun sang tak mai lo oma chumi bula ek lo om a han mu chuan anu hne na chuan kanu hei hi eng ek nge ti na zota anu in mihring ek ani kha ti na changa Chhandama chuan mihring an ni ti ala hriat lo wangin makati hle a engtin nge mihring chun omang o ti angai tu boy hle ani ome heng hun lai hi MNF in zalen na an sual lai ani wangin nam sipai le India sipai te chu khuwa a an vei seka silai pu in an fang thuak fawa achang le khuwa an hal le vei nen sipai motor te a in zui le thluwa chang oma mi puipo an ral khel hle a chutiang boruakin abom mup kara chuan Chhandama poina no panlai hun amang ve noka chutianga ramboi kara chuan Chhandama chu kumsang kha zakwa somsari pakhata school lut tranin hemi kumvek hian e pola pasa heti lai hian pol khat zirma in e pol le b pol zirma sakanga ya an school chol chang chuan chak ai khor le savave te chu nuama ti thei hle a chu chhun lam hun ola po a thian te ne na an thu pui berani thin zan lama chuan pon tau an uar hle a thian te zinga kol sen tak ho tu ni chu tlat thin ani wangin chu tiangan pon tau chang te chuan a thian te chu ram salema te an chang sapa ani ero chu mi hau satak lema achang tlat thina a thian te chuan a chuan na tura sai ni anin chu sap thin tin thingtlang no pangti taka se phung lai an uar thin hle a skula po tuthlo akeng rap thina Chhandama phei chuan a har ema wangin class an lak lain an thutna hnuai chuat te chu alo lai phut dup thina hrempo a hlo fo ani ome chu tiang reng a hun mang chung chuan b pol chu pass ve rama kumsang kha zakwa somsari pali alawin her chuat chuan Chhandama po kumsom pakhat ani ve to a zirna lama po pol khat zirlai lo ni ve ta reng mai jun ni som palia po chuan school kalin hlim takin class nung bera chuan atuk jun ni som panga chu oime day ani wangin chol turani thu anan puanga chu zet jong Chhandama le thian te tan chuan a aya chanchin thadang om lo emoti tur khopa lom omani an thian ho chuan an out treng tung maya ti chuan school po an bang zui ta a thian te nen chuan atuka matvate luya kala tuya chen an rot sap hloma zana pon tau le ngei tur chuan anin thren ta hloma chumi zan chuan cho an han ei fela Chhandama chuan a chung te mu lo hlan changin a thian te nen a pon tau turin a put chuak zawa a thian te nen chuan pon tawin atuka matvate luya kala tuya chen an chak to zia an soi sapa
lim taka an pon to hnuah chuan atu ka in hmu leh tur chuan trin diale nak tu ka khua var sela inkom le dial ang u mangtha tin mani in lam an pan ta sapa atuk jun ni som panga sangkhat zakwa som sari pali ani chuan ama anin rot khom to ang nge in tuk thonei khama chuan alim om thei ang bera tui chen tum chuan matvate lui lam panin an liam ta a kalkonga an han kal reng po chu an phut tlang boka a then an tlana a then an zuang zak boka a then an lo zai vei thul a then in lungtumin kongsir an lo voma a then in sairo kherin sawa an lo per thlok nok boka an lim tlang kher mai ti chuan thingkhuang mual an thleng ta a matvate lui lam an han hoi wanga khoi lai li ange an che nang ti te an han soi khom naka pakutalia chengang u ti ani chuli lampan chuan an liam ngal sanga pakutali an thlen chuan an cheng ta sapa a thenin lilu an zira a thenin leute an zir boka tle malo thiam deuh to te chuan ati dan tur an lo hril chhong ve boka then khat lunglian pom chunga lo lilu wang tok la bolo an thomana tlang kher mai chofa khun alo ni chuan chungte phalna kal zong chuan cho an fun deuh veka an chafun an theta an ei bor hloma cho an fak zoa chuan luya lungte chu phokin chak ayang khor naka Chhandama phei chu ama apa ne nang kal to na ni wangin amun ma chu ala hre ne hle a thiante ne na chuan lui nar lama ho chho pa chak ai khor chho zel chu arot ta hiala anni poin an lo chak zong takani wangin Chhandama le thiante pasari chu anin zui chho ta dam hloma tui cheng turakal mai anni awangin chempo an lo keng ho lova chak ai da na tan chuan ai o chiale na thial te chu an la khom sapa chak ai po an man hnem ve le Naupang thu chang tunge man lian ber tin anin en sak naka an hlim dar le chutia hlim takan omlai chuan an thian pakhat chu a au ta hluta an han en chian chuan abul loka chuan saphai lian zet mai electric ban tiat zet mai chu alo muzu amaya alu chu tui chunga phum dai awangin an mu thei lova anni Naupang ta chuan athi to emo anti maya chu tiangin saphai ti an resi lova athi to emo ti in makti tak chuan an en thapa chu ta le aron che ta trual maya Chhandama te thian ho hlau lutuk chu a billing a balangin an tlan dar ta hak maya fitsom ni emo chau an tlan man tia chuan an thian pa rin siama kumsom mi chu a tre ta chul maya chu saphai lian zet mai chuan a zial bet ta thlat maya rin siama chuan thlabar takin umang minon chanru umun minon chanru utlang minon chanru tin a au vaka saphai chu len ema wangin hriam hrei tel lo phei chuan tu mai nan chan ngam lova an thian pa o ngai ven ngam pon om to lo chuti lai chuan Chhandama chu Naupang lamani wangin midang hnunga atlan ve tai maya tu ma an hoilet ngam to lo koya an tlan liam trep tia chuan Chhandam minon chanro tia rin siama mangang auri chuan Chhandama beng aver ta zok maya tlan le atum thei ta lo top maya ading ta chota a thian pa o chuan aman bet ani ber o me ma se engtia han ti tur nge ti chu ani Naupang ve bok kumsom pakhat po latling thathum lo chuan a hre mai lova ma se a hriat lo chung chuan a thian pa rin siama lama chuan a lo tlan let reng chu ni in bing deuh chu ka a in hriat lai chuan a thian pa bul a lo thleng reng to a chuti lai chuan rin siama chu a lo thi danga saphai lian tak chuan adel bet reng a lo ni a Chhandama ti ngai na hrelo hriam hrei keng bok si lo thin rim si chuan
a thian pa del bet tu saphai lian tak chu a hnek ta vak vak maya rin lo tak main saphai chu a tol son dor maya chutia saphai tol son vele chuan a thian pa rin siama thidang reng to chu a hnuk loka a thian te tlan na luimong lama chuan a hnuk thlata chiam maya thui tak a hnu thlak nuwa chuan rin siama chu a ron rum tria tria chiang lo tak chuan a ron har ta hlau maya ma se Chhandama chuan ala hnuk zel thova nakina chuan an thlang lam thlama an thian te thom chu an hreta a an pan thla zela thi to ngei tura an ngai awangin an thian te chuan rin siama le Chhandama chu tianga dama an hmule thei chu mak an tilom kher mai an thian te om nan thlen chuan thilom dan chu an lo zot ngal mol mola Chhandama chu chau em awangin a tong thei lok lova rin siama po ala har chiang lo Chhandama chuan a chol ha dam deuh hnuwa chuan a thian te hne na thilom dan chu a soya a hnu dewa rin siama po alo har chuak ve ta a lawa thakur zoi zoi chung chuan a chan chin chu soi ve ni chutia rin siama beraron har chuata ka chuan ho za yan rel ta a thei anga chaka kal turin ma an hruai tira inan hnai tol tola an hlau azual tol tola dayan thlen phei chuan an tlan puat puat to a Chhandama te inan thlen chuan an kota Chhandama pa chuan thingril ban alo suya rang takin Chhandama thian te chuan an thil ton chu an hril sap sapa engtiat nge tia zo chuan thir ban tiat ti inan chang thawa Chhandama chu ina reipo a om man lo tia chuan a chuak le ngala high school kota OMA inti hlimna lama chuan a tlan pheya inti hlimna chi hrang hrang an lo ti nak naka a thian te chuan an chan chin chu an lo va soi dar to ani nge yang a kalna pianga an lo zot sap sapa an chan chin chu an hril ni leng ta zak mai ani chu mi zan chuan a tu te po chuan an la hlau nganga niang pon tau zai po an rel thei lova an thian pa rin siama phei chu amu hil thei lova a phu zok zok mai ti thu an soi nge nge chu mi hnu pathian ni tu ka phei chuan rin siama pa de chuan bong sa lei sakin Chhandama chu choya an som hial nge nge a hun laya sum har sat dan tur ngai to in an lom thu soina hi anep lo hle kumsang khajakwa somsari pali top lamani a Chhandama le thian te chuan kei trumalen phei an rota kalkonga sawa te ve in hlim takin an phei le a kei truman thlen chuan Chhandama chan chin chu hrelo bar an lo om to lova akalna lama pianga chuan an lo zot sup sup zela chumi tlai dar nga vela chuan bungtlanga chuan a ho le ta a Chhandama hi North East State a Jivan Raksha Padak dongma saber ni in India ram puma po pani na ani phahial nia hriat ani August ni som panga sangkhat zakwa somsari paruka khan India President ayo in pucho chunga khati laya Mizoram Chief Minister chuan lamwala alanta ni loman hi tangka fai cheng zanga le medal ani a ahun lai chuan atam fu ang